chỉ bay với cô lẽ vốn hi zun som hi panga nia tu na hen jing da cái le minute da cái le chan ve ve la ni tu na hen video ngang ko ti hey ni mina ka video siam en chuan in khrianga covid-19 vaccine an la mi ang hong dan te ka kon soya hey tu na jung ka zia to khop me lu hei che ba kom to lova chuna ni chonga nge anang chu ka khelova ta chuan comment te ka han chianga chu mi ba ka covid-19 vaccine chung chang kan han ena zona tam takle mi na an soi thin oma chu tun tu man kon soi via thain ka khia tun tum kan video chu en tu pon tam lo mai thema ko chu ai an chun hen lo se to kan som chu chan chu poi mo em ya comment lama kan chiao then khada chuan le midang point an lo soi fo thin covid-19 vaccine ke chu ko lo don lo inge chan an ti an soi thuna chuan an vei tho ti kha an tran chan pakhat ani chu an soya chuan covid-19 vaccine kan lak hian za somriat panga veina laka tongin min dangani omje chu za dang lem lova za somriat panga ve te chuan adan chuan za som panga mi vel kha ala tho chu wang chuan an vei tho ziom lo ti kha ngai dam pakhat on omani chu a thlak ya a thlak je chu ka kon soyanga covid-19 vaccine hem wange kan lak kan ti chuanin veilo nan ai ma chuan kan tiange veilo na chu za somret le panga dangta ama ko chu veilo nan aya poimo so ka chuan vaccine kan lak chhan hi kan taksa thona lo nan le thi na thlen lo nan ani thi hi kan du lo ni bek mai na tu man thi kan du lo covid an khong ai thak ya apoi ni chu kan du lo wa thi kan du lo ni omje chu covid-19 hen thi na thlen thei je kan khavek to chu mi thi na dan nan chun kan la ani deuh bek mai ya tin apan hina chun veilo nan han ni bokta lo ve po ni la thi do nan khan ni ta ni kan hre tu a chuan tu na hianin vaccine kan lak hian za somre panga veina adan ba ka songs pakhatia chhiga chuan hei hi adik fel adik lo de lakani chu mi lo ngai ta mula ma ko chu adik viau tu ka ngai ka chhiag na hmun atangin covid-19 vaccine kan lak hian ala to a full dose da to chuan I hospital line admit te thi chu chailo chu hospital line admit mo thi kha chu ala la hospital line admit po za ina dang anin ti za ina dang adang ka tiom je chu a protect mo chu ni chu dai tak chu ni kan lak chan be poi mo mai chu a chan chu covid-19 vaccine kan han lak hin lo vei po ni tai la chu za somre panga min dan ba ka lo vei pal lo polani ta fowila hospital line admit kha ngai lo za ina aveng him theini ti khani chu ta chuanin za po lo van duai over le big tra la halo le ta fo tai la tong tu chelawa chu po chu thi phe ka chu a nai lu tuk lo ni a thi khum te chu van duai thila eng wang po vaccine wang lo pon ekati covid-19 wang lo pon thi na te chu thleng thei ve kania ama ko chu tuna kan soi dai chu van khatiang lam pang ni lo dewin thil kal phung pa nga ya mo a thi khum te chu voi khat lem suala po thi thei ni khang ha kan soi ni lawa tuna kan soi om je zo tu thil kal phung pa nga ya khanin dam doina admit ta kha za veng hima chumi chungpo lo van duai tral kan lo omani pon a thia phe kha chu a hnai lo ni chu chulai tak mai chu tha mai ni ya chu wang chun kan la ni ya an vei tho ti dam pang kha ni lo tu na lal mi lo ta la dam doina ngai lo chiang sa kha dam doina I ngai photanga mo tin lo la chu ni dang chun thi don lo a thi na khopani lo adam le don chiang sa kha thi thei din munai ding ta bok ani chulai chu apoi mo lai takani ta pe a in sei thaina ni lo nia a in sei thayang zo en lo ngai ni pon in lak pha na ni chuna tha thowa thil ni phung kan soi ni chu covid-19 wanga thi ta te po an om nuala chung ko tam ta kan khong ai thak ya khang te kan va engam mon na ni lovin awareness in pek pa na ani wangin kan soya ngai ta ni chu ni ya chu wang chuanin an vei tho ti kha a thla ka ni a thak je chun khathiam mayang kan lak chan ha khriat tu ka ni veilo pialama kan lo ve ni pon za hospital line admit khate thi na te khang te kha aveng thei anga ngai ni wangin anga ngai kan ti khana chan chu inge nyang kan mabak tu kan la ton chho tu ni wangin ani ni lo khanin akal phung le khami a thodan tu ga chun ani wang khanin anga ngai ni ting kan soita khang te khalo la koi tral lo taula tena panhina chuan mitam tak chuanin te nan la supanga aka edok anga ke huna chuanin hi lalavin kan omanga de khan aka hun hak me yangan ti ngot mai ni kan hre tu chu hemi covid-19 hi about ta ti nani don mi lo ni vaccine an la ka khen za sum hei ram danga chun mi za sum
sari a first dose za som sari nan lak chuan max po khen ngai to lo I pon po chua thei to angin an kalpui ta tu chuanin a second dose ne na za som ret vel nan lak phei chuanin covid 19 an bo nga ngai ta khata ta khanin kanwa bang po chumi to chun man lata an bo kan ti khan covid 19 kha abo ta e ni levin ala reng thawa phei chu ama ko chumi pui tam zo kena vaccine an lak vek to wang han tu na kan soita kan khan za som ret panga a vein la ka tong na veng ta chumi je chu tu man an ve don to lo ni chu ti mai te ang chu ta chun za som ret panga khan za som panga khan lo la ve pal poni ta se lo la kai pal poni ta se za kha hospital in admit kheng ngai lo khan a veng tlat maya nge neng a protect tlat maya chuan thi be ka chu pathian za ka le khami vaccine za ka hanin a hnai ta lo ta nei chumi ni wang chuanin khitlang satlia mo khami ang mai anga kalta ka wang khan khami covid 19 khan behing ta sa na tho thei to lo wang hanin abo ta covid 19 om ta lo ti khan an soi ta mai zo ka nia kan nge kan khria thiam dan tu nga chung kan soi ni chol something a soi dik lo de pokan lo nei mai theya ni thiam kan ni dem lo ma ko chu kan thil mu le kan chiang te tin doctor thiam jok te sei thu sei kan ngai thla ka tong te ka kan ser chon vele chu ni chu om zia chu vaccine ni lak chuan lo chuan kha fia kha abo kan ti khanin a ta lo ni si lawa tu te mo tak sai mo chu na lo reng nga ma ko chu na tho lo wang khanin I khamia kha kan tak sa khan alo poni chen na tho mi lo kho chun thangam palzom ta mai ta ilak ve si lo kho chuni palzom mai don ta lo ni chu churai chu up poina lai ni ta mitam takan zalen sup phuna khan amax po khen ngai to lo ve mi za mi zo mi pui za somre tin vaccine kan na kai to e te polo ti ta se ala lo bi kilo ni khachuan mi nam palzom mai khanin in a big don ta ni churai te chu I apoi lai chu ni ta chu wang chon mitam takin a ga edwa khuna ge ni chu ni kala lo nga te na ga edwa khuna o manga tia ngai dan o ma kha ngai dan a thak tak mai ne anat na khi ka hi abo de ni ravin bekhing tak sa khan na thona to miao lo wang khan covid 19 nge neng om ta lo ve a lo ti khan ni ta ni tin I za somre panga ve na wang khanin kan ve taksa po khon du ta se kan ve don to lo ni ber me chu mo kan nan na khol kan taksa nan na khol do tu se pa ya khan alo that zung to nga kan ve pon zan khata te tlemin kan hanu he chu ka nge neng ka ring thuni chu mo entiu nan aton thu chelo ve na te lo va ve tai la lo va kai ta lo tai la kan taksa nan na khol ne khan do chak nga zani na chon an lo do hlum man jak nga tu ka chon ti khan kan thale mai nga chu ni zia zo chu covid 19 kha ta lo kan ti na chan chu ama ko chu I lo lak ve si lo kho chuan an in do nga ti khan do ne lo phei chonin dam doi na te man ngai chhonga poi zo kha thleng thei ni chu ma ko chu tiang thu thleng lo tu ngai tai la chu wang jon lak kha angai ta khop mai ni ti chuan na pathum na chuan gan soi la do chu zona om la thina chon hei thun khatin an la na an tuak na thun khatin an la na si dawa ala na ho wa hian a thok thanga ala na lo wa hian a thok thalo em niang ti kha zona om le ta chu an ni khan pa lo ka chir pa khata chuan hemi tak sai na alo do le ta khanin thun khata chuanin kha alan choda ha teng han om ta ama ko chu khami luna ti te khosik ti te kha khatiang khan om ngei tu ani ti na ni rawa me khin tak sai ang lo lan choda nen ang lo ta chu wang chon khatiang ang nei mi lo po kha vaccine khan na thok lo ni rovin vaccine khan na thok tho ni me khin tak sai ang lo an lo wang zo ka ni ti zo ka kha kan khria ta ngai ta ni chu chai te chu ka sui fi thiam wak lo medical te win hei zo na ta te doctor thiam go lan kom na te om thina angai thak to tam tak oma ama ko chu heng ho hi tun lai mi zo mi pui tam zo khen thil pa ngai la thil tang kai kan en thap wak to lo thilenga mo dang dai deu over chuak deu lo hi chu kan en thap thin lo wa chu wang chuanin khang te kha chu kan lo en lo tam zo kan ni ga nga an to sei tam tak jing mi thun khat ka kan la chuak ve chu ania ting ga side dang tang kan sia tang te pon chuan tong te po chon han ngai to taula indu la comment a khanin in ngai dan te polo sei le taula tu na kan sei chu pakhat na chuan ke chu nge ni kan sei kha kal don lo an ve tho ti kha ne ya ve tho lo lam kha ni lo za sum re panga in an ve to lo wa za som panga jinga kan lo tel lo nei pon ol sam takin mani ina kanin an kol dam mai do na a boi thak to wa thi na phei chu za veng anga ngai ni ten pan hena chuan
a ke duak khuna I kan zalen ve me yang ti khan ni lo wa ke duak kan ti khanin a khria khoya mo chona lo tho mai thei ama ko chun me khing taksa lo khan vaccine da to chun I taksa I na do khol khan lo that zung to awang khanin ve lo ve kha ziom vak lo wa lo that zel ta lo that thiam thei to ta vaccine kan lak to wang khan vaccine kan ti khan na khri khan kap lu ta tlem te kha an lo do ta injong na an lo mang nei chu an lo thiam to wang khan lo that mai ta chu wang chuanin ilak ve si lo chuan abo ti khan lo ni lo wa lo ni ngot lo wa tho sia I lo ve pal khan a poi bik ton ani apa thumna chuanin a side effect in ei ve lo ni pon vaccine in na thok lo ti na ne lo wa me khing tak side ang lo wa chu wanga nei ti kha toy te ol som te a kan lo soi thei chu ni ta chip chiao so ko ngai thak to chu zone ta te po oma youtube pa te po zong tai la dok tok thiam go le nan soi tam tak omanga na kan soi te po khadik tok lo lai te po alo pal mai thei ni chu tiang khop chuanin mi thiam soi ngai thak to oma chung te po chu ngai thave tai la to ngai tha lei lo wa lo I chu kala don lo ti ngo ta kha ne kina ten khriat lo na wangin I poizo khatleng theya ngai thak vek ton huwa kan la du lo ni chuanin kha chu kan soi thei ni lo kan nun anin ta ka chung kan lak lo hianin I threin om pa khana tuak don hau lo wa ilak lo chun nong ma kha tuak to thawin ni ta ama ko chu awareness in pe ka nga ya kan in pe ni ta mai ta mi ma le na ka du chuang lo wan ti ni chuan kha chu ti mai te yang ilak lo wang ke chung ko tuak to don mi lo ti mai te yang mo ka taksa chuan chan chu ke chu ka la ta miau ta chu tiang deuh chu ni chu en tiang nan ka kon soi ni chu ole video danga kon ai thazok le ai nom zo kon ti chu zel kan tum lenga ti chu to te pokan ngai to he kan siam chho le tran thei mek to nia ang pon se du tok phodang in zawai chung lom thu ko soya